January Blue, Chapter 8, Ziaktu, Rosy Lalhriatpuii. Kan class group a engi mon lo post chu enin kaluta, ming moya naute chu an lo post na sa hlea. A mail thain na du tak zet, thil ka shi chhuaka. Obetan ni zan message kha alo en ve to le to lo hriat tumin kutzung pui ringa thi ka wada a. Chuta tang chuan alo en le en lo chu ka ena, alo en ve to chiang e. Ma se engma reaction ron nei lo le min lo be mi lo chu mak ka ti ang reng hle dik tak chuan min lo biak du lo zok em chung si khan min biak lo hlen hi ka hlau ru em reng thawani han thla thut chu har ka ti ve em a ka hmangai ve em sia zanin khom bana filanen kan lo thlen den chanin kan thalai ho chu thingpui inin an ron lut koya kan ri deuh mama kanu le pa chu ho ma chalawin dam lo tlo in an leng koi thung bi zetin thingpui min lumpuya thingpui kan siam zawa thlit chwa kan tum mek lai hian tluang I chu aru ma changin a ron chhuaka man mo mel taka kan lampana ron kal lai chuan hei lo sem ro o kalo tia ani la chu thut khom na lama thu te parda phena changa mel zeu pa in o lokin thilpui mo aron ti sa a bi zetin nui chungin engi a tia lo zo chuan bi zetin ena kan sha tur le ka zoi hian ron kun hnaya som zwalan ma hlimi dam veng zu zwara lu khung kha in she ve em aron ti ni chu kalo phok chiang ngei mai bi zetin inga ati vak lai chuan tluang in ifa atak umana sia vereng so aron ti le sa a umana se chu som zwala te first cousin hiania ban thalaya secretary ni lai ni bok bi zetin taktakami ui engti khan nge avan mak ati molmola kero enga ma ngai lo ang takalan tumin thingpui chu ka thlit chara ka chungri le ro apa ngai bik lo chiang khop tluangin an soidanin vo in tlai vela chang khan yang uzo matinu pa khan shwai hon watuma alo du lawa an in pon lama uzo manu pui uparte beka somzwala na khong fule ngala pathianga phei chu thinrim lu tu kan ti atui thar mak ten tia oi amak ati zui nyap pa o atok an in mangaya anin nei chuan thani mai lom kha wa chem toro kalo ti chang rata tluang ila chuan uma limite chu somzwala nu rwal deuh tholom li a ti deuh mar chungin thingpui sem tur chuan akal ta thawa tluang I kal hnu chuan bi zetin makati zia chu ha hi pin a soizoma tu te emo hwa sapa zot kwal niang jen ani tak mole en velok ti pa in ka do kan shuk fai lain thlak hi ka mai zo na ron da uma limi in ni ngei tura chuan khuma chudunin anin kwa ke en rei du lo somzwala laka hian ngai zong anga enna feelings chu soilo mi pa angpon ke enin ka shelo achung te ni mai ang hian ka in ngaya kalo na ve vong mai ani bi zetin rui thei thilin mishing nu na khoi thui thei zia hi tiro thleng tura kan ngai lo po a thleng tareng chunia rui du wang mai in tlangwal pa ngai tak ma hun eng tak nei ve khan nu thloi fa po nei thei to lo zu zwar le ngal han lu khung top mai chunia tiro aron te zui siama kalo buringot ka chong chuak thei thlot lo kan in leng ho hnu fe a kanu le pa chu an ron ho ve a film khur thila kongka ka kal to wangin ka wa hon saka kanu chuan I pathianga ti ina kan peng lo ka lom le kan re deu aron ti luta ka pa chuan engma soilem lo an pen chan tur romang chu ka she thiam maya nuzami chu lo chamo tia omze nei taka ka zo chuan kanu chuan kan sha ti she thiam vekang a tap mai khu alo kholo wang ti a hlo omzok an veng reng mai aron tia karin dan vel reng ani ka wa han khongai tak o zana chuan mutma mo ngoi si khamal somzwala wang bok chuan kamu hlei thei le lo nupui lo ne ni pon tinge khanu ber khel kha ma hlimi kha zuzwar mai ni lo damdoi po khoi tel ti kan sheru thum vek kutaman chata omlo wangin an soi du lo mai maya khotlang po ina hno chwa hial an tum to ni le ngalania atuk zolni kanin khomna thleng chuan mi ten somzwala chungchang an soi sep chu bang lo achungte tu man ronin khom lo ni in ka shia apa pathianga ti chau lo chu kan secretary umana se taknial po ka mulo pathianga chu kawa mel le china sheom ti na sak ve don lu tuk ti hi ka shiat puya chu ti chunga biak in ron pan chang ngam chu angai san om hi kalau ti hlia ani hetianga chung ko pa berin ko shana bel tlat ani chuan engtika emo somzwala po in lamle thuna nei karing ngetlat are le lo mai ani karing bo Khovela pathian thushil tu ro pui bera chalngam Billy Graham apo kha afate chu rui thei thila antal boina sa ve thawani
achung kwa wap man lawin rong bolin a chuak na se ema afate kal swal chu a om ve reng ma se Billy Graham rong bol na chu pathian in lo shet saklata ara chua chu achung kwa in tel thawani ama Billy Graham boral nu fe afate chuan pian tharna an changvek afapa Franklin Graham phei chuan kumsang hi sompanga khan apa rong bol na chhun zomin ministry din le mup mai ani hetiang che hian somzwa la po in lam le thuna nei nge yanga in chirin apa rong bol na hi ala chhun zom ve karing ngetlat khomban nu tlaya kan thalai member kumsom hni palimi le kar masalo ka tuet la hlumral na hun kan zuk manga kan hole meu chuan tlaidar li ridon to BZT le abial pa te nen kan ho hawa anni pani hi kumin fawang lama in nei tum deuh ran to hian nia kan thalai te pon la chu zirtan ha hun chep to em ti in an fiam deuh sek to tluang takan in nei theidon ani chuan BZT hi kadin pui nge yangai melbok tetian zarda le lo ka do wangin dor sira chuan BZT nen kan ding le ria BZT in phone khoi neu pa a zan in chu kalo in khom man po ka ring lo arun ti chuan timo kalo ti fata mi khwal kan nei dona lo omangai tlat atimaya urem puyan khom le chuang na kati chuan ani te chu omle omloin omzia nei hlei nem mole nernang pa hian ati a asoi dik tho mai ni ve tho shimshimin khoi lam mi khwal moin nei dona tia ka zo zui chuan kan chung te mole aron ti le maya ral tlan an ni anga tia ka lo fiam zau chuan aron nui chuak waka oi ni lo rap thak lutuk aron ti chiama ka lo nui ve hak te tia run chuan nu chuan kan hotlang ta a zanin khom tura in siam ka tum ka in bwal tur ka hanin phel tur chu kalo period tran chu ni in awa hun lo tak ka period hun hi an chon na salutuka chin chia fak thei po ni lo min kan thut boxia rimchang ma sabera in enter nge chu ka ngai don chiang ani ka tiril run nau nawa ka in ti fai zo meu chuan ka chung te chuan min lo kal san vek to man mo to king siam sok soka zana chuan hanin siam chiam ngai lo ka ti bok nen flats dum ka rol thoka pon plane ka bia korlum phiar simple te chu ka hale to pa ka sam chu khui to lowin ka bok tom top chua pa in ka moya lip gloss ka tat nok bok ka kal tlai dewa wangin amalama thutna ol rang bo mu thoma ila thalai thutna hnunglama thutna ruaka ka thuta zoka in lan na tongtrai ka nei zo deuh che ti hian ubati hi man mo takin biak in chunga run lut vea kabul chi arun chua tongtrai mama chuan ka beng bul se ta pudevita fanuludi kha achat thlafel che ni ome arun ti sapa phok lek hian ke ena ui ni mo kalau ti leta ubati chu bungat atongtrai zom le mai boka ludi chu pudavita te fanu nei chunania kumsom palimi le kalani ni kumlok khan thi sen kan sarani thuan she chuaka ka ngai to zong pon pudavita te nu pa chu ka khongai takzet kan kaushan chung kwa an nilo chung hian in rin ni zan tongtrai don hian tongtrai thu puya an tho zia chu wang sha chu kani ludi chu timaya kalkalo ring bik lawasin mole ka period pok nen tlaiwar chu hupur om takzet ma se khwa omlai chuan mi hian rin a in min lo chik ve thin sia thei sham chuan kalve nge hi ka du thina in khom ban chuan in thlak ma sak phot ka du wangin ina ho ma sak phot ka ril ruka ka man mu bok nen ka chung te po ngak lawin kan in lampan chuan ka chawa shortcut kong go down lama tangin ka kala go down zone vel ka thlen chho don chuan a thim deuh hle ka wangin ka phone flashlight ka ti enga go down pya zun in bul thim deuh la ya hian rol thar rol hi an loading khom la ya me en lo zur tat hlomin ka shia en po en hlom manglawa ka kalpel tur hi min lo chai ve khang lang nia ka va beng ship hlom chak tak em an chai rol po ka ni lo sin mole an nu le pa te in ruk lai po ka she phalomang ti tur rol lek an ni om sia an ngal ma chu ni ka man ho bok nen engtin ma tilawa kaltlang mai ka tum chu tu emo berin ujeni hi chuan min du se chuan min theisa run ti khang lang tu wang chuan ka kal zum theilo ding chotin ka hoile ta rum thei to pin ka mel hloma tunge kha ka ti chang fak chu min hlau le si niang ka ni lo nyao ujeni ti in an pha sap hloma shat zwal hi lom ti in an in pu kwal to na tu ber nge ka she thei bok si lo ti vak ngai na ka she bok si lo chu ka mel tur khai hloma chu ti lai tak chuan motor ron tlana kongken tuma chaklama ka ding son tur hi motor chu ka zo na ron ding do ta chu ta chang chuan mi pa uthum bul hian jeni nangma elo aron tia motor chung lam ka han en nak chuan umana sia lo ni renga oi umana nangma mo ti in zawak lawin ka lo nui leta o enge helama dai ke ti lokin
kha lalhriat zual ate hawilo ti pa in hnunglam ko panga naupang ho rual chu aron thleka ka hoi chho ve ta thuaya naupang ho rol thar tir tilpor opo nei ve tan ek ti jok te ang chung ho chu an lo kun ngal hloma ka shelo hei min lo chhai vela ka han zil deuh te ang ka tia nui pa ka ti chuan umana se chu chek tlaka nula chhai rual point la ni lo o howat ro u aron tiram maka umana se chu an hlau nga niang phun mer chungin an thau ta sap sapa an school naupang ho an ni kha tunlai naupang ho hi chu hetiang hi an nia tingi helamai hoa ti in min ron zot zuya ka man mo deuh mai mole ti in kalau chang ve maya I in khom na nge ka ti zui le chuan kho then oman chung te chiat to wangin alo kala ludi boral ti shat ralin aron hole ngala tun hi ron thleng ve deuh chiani ome tiro kalau thlang che aron ti chuan ai angai lo ka thleng ve chep to lom khi ti in kalau nyal ve tak nanga thleng chep to mala local mai ro aron ti tlata wang chuan ka thulut ve tange umana se hi kan kho higher secondary political science zirtir tunia khotlang le kaushan engkima kan chorber polani ama hi kumsum thum pathum bor velani karing kalora sha danin abial nu lunglei khwa hi doctor ania specialist zirle ri wanga la in nei lo mayan ni bok lumen na ka kaldon le don lo men zota kal ka tum thu ka shel chuan kalo som don chem ni kalpui turi neim ti in min ron zo zuya BJT som ka tum thu ka shel chuan ka in bol zo kanga karon som thlang che chu BJT chu kan som thapa nga aron ti chuan kalo o ve maya ka in thlak lai twang I ron ho chuan kanu le pa te chu dar som vel thleng chut puan du ve wangin lumen nan tlanga fela chu khoi mo a pen ngal thu chu ron soya twang hi mi thilu men na alakal ngai si lawa kanu le pan ron ho ma chu ompui ka ngai don shimshima ka man mo ta lo twang in en long chair shan ve a kan mozal mai maya in bemia lewin kan phone ve kan khoya enge mo ka en kwalai chuan BJT min lo khola khol ka chan rualin in bang to mo jen boy aron tilang langa kalau ner nong bang chian hi biak te nui pa ka ti chuan ui meli aron ti hlaka kalau nui hak itang halem ni lumen na aron ti le chuan ka ho thu le kanu le pa ho ka nga luk thu ka shila that chu karon som don che lo omro aron ti le to pa o in ron chho pe chuan thalom umana se nen ron som thlak che kan tuma ka ti man chia chu enga umana se chu tinge ti in oki chu ron san deuh waka enge mo sha tro ni o enge kalpui tur ka nei lo ringa ama ka ti lai mekin o ka sia daro kan ron chho ti in ama jok chuan han da zui ngal ringota he nu tak hi chu an ron kal ngal mai karina wangin ka thawa in siam lok tumin ruma kaluta ka in siam lai mek chuan umana sia ron thlenga twang in ka in siam thu shil lai chuan room kong ka tangin thut khom na lama ka wada ka umana se chu ka thoma alo hoi wata kan in ceiling hi anyam wange ni ama a in ka mulian sutin ka sia anena BJT ten ron kal don thu le nga ka ngai thu ka shil chuan ani chuan kalo wakal ma samaing o ti tur ne watama ludi chanchin zia te kha ngai karinga aron tia thut po chulo thingpui hang in tur han som moi ve po a thareng nangin a man mo mel sia ka som talo a chuak le ngala umana sia kal nu fe a po lalbiak zami te mel chon ron lang thei reng lo kanu le pa po churin ai nan reya tlai lu tu kalu men na kal chu za thak ka ti wangin kalwat ka du to BJT chu han khol mai ka tuma kholis ke endon lai takhian kan kota motor ding thom ka sia a motor thoma ri grol chuan twang in u BJT te chu mi aron tia anyang kalau ti maya mak chu ka ti deuh reng te tian motor nei om ka she si lawa ka ngam reng kal mai ru I cho huna kong ka khapon lama tangin lo kal mai ro ti in twang I chu thawa ka chan na po ngak lawin room lama pheizuya ka thau ve ngala kong ka lampan ka tum mek lain kong ka kikri ron oma lo lut soipo ka soizo mama chuan kong ka chu ron ri raka hai in lo dam mo ti pa in BJT chu aron nui lut hiawa lo lut mai te u in reisia ka lo ti hlak in chunga ron lut pa chuan khonge umana chu aron tilea akal to ama kati man cha ti in BJT hnunga tang hian in vanei nuam ve a pijeni ti in kan class CR mingmoi hi aron lang hlol ani chu mak kati lutuk chu kalau ka hau thei e hele CR kati man cha ti hian thamo la jeni ti pa hian Stephen chu ron khilut ve vur nia
Makati zia chuta Stephen a ka hmu awanga Makati pore mama in Jacobedi ngei mei chuan a ron zui lut ve ni chu kami hmu awang chuan ka khong lo chau ani chuan chiang takin min ron mela amit menga chuan engma ka she thiam lo tongpo ka chong lo engtin nge heta engwangin nge ron kal vairam tura sin ani ti zona chu ka thwa ka ron lut molmola bi zetin chair thut pa in amak lut tur phuni som don na nge kami khwal te chol mi aloin an ron tlang par ania o aron ti chuan ka har zoka hoison vatin lo lu ka hmu thut chewa ka ham hai ve ka lom ka ti ta bora Jacobedi chu ka en thangam to lo Stephenan in khwa hi ni pui in dong ve ngai lo ni a tun ang ni pui a vot lu tuk mai ni pa in bi zeti bula ron thu tha a mingmoi thut na bula Jacobedi chu ngoi rengin a thu ve bok kepo keima in an ep chia ka thu thla ve a ke ni te chu kholum kan twar ve ngai lo ti deuh reng hi ni mai chim Paris ti taka tia bi zeti na lo chan fiam chuan chim Paris a ti in mingmoi chu a ron nui zui hoka bi zetin enge ani tak takalom ke ni phwa po ni lo mi khwal ho in lom phwa mi khwal ho hian nuaman ti theilu tuka abikin police le doctor ron ho reng hian nuaman ti theilu tuk hlen ta hi chung koriat vel lai chun to ang chu ti ro boi tia ke min ron zo zui dei chuan nia ka lo ti sepa chuta obeta government le chuan min lo la en kur ka hoi son rang hle mingmoyan ka van oi lo tak in khwa lo to mi then khat ka zo chuan thira wa tam lu tuka an vun chu soilo an hmuite hi ni puilai pon aro fep vek zel an tia lom alo tia kan nui ho dar ni an zinga chuan kanui ve takna a obeta mitmengin min kalsan mi alo ti ka sha ta wang chuan ka nuam lo chu haider luin in local don te chuan min lo shil ve cheunia bi zeti te ina dai inin ngat le ngala kalom lo hle mai tia ka han vui der chuan Stephenan he hian shil che du lo lom ti in Jacobedi chu kok zewa amit kau chu san zeu bok he ti bakin Jacobedi chu tong lo nia a dan chu ka she thiam hlol lo bi zetin kan ina ponin ngat du tak teu lo mai lo cha dei lo man thlen chon lo ei don ringot an maksiamo aron tia mingmoi le Stephen chuan an lo phamol mola engkima obeta chu an pu ber obeta ve chu angoi le kur ringot atong tlem tak thut san te hi ka she thiam lo enga mangai du lawin engti turin nge in lo kal deu thuta tia mingmoi en chunga ka zo le chuan Stephen zokin ran ngau kan lo zong ti in min lo chang fiama Stephen en ka tumna lama Jacobedi chu ka mil fu le a min lo le en kur ka hoison rang le na sa bi zetin helama ran ngau ten lo zong ve ngota solam anga cheng zali somni man chaw le the kan ni ve lo nia o a han tinang nanga mingmoyan ni don tak bel tam tok ngai ang kha in ni tro aron ti chuan ai ni kher lo helam chu mi za ti po chhiar the ni lo nam ang te han sang veka ba ka palai le chung te in biak dan zir po ni tela tia bi zetin a chan lai chuan Stephen an nui chung hian ni chuan ran ngau chu kan zong le lo mai don mi helam ho chu khir mel hlom mai a aron tia obeta chu mit mei dewin ka shia obeta la chuan eng reaction ma nei le chuang lo tinge hetai ron kala I trail kha engtin nge niang nga tinge lo ho ti han zo chu ka du nge lom ma se ka zot ngam thlot lo ani eng tiang pon min chang se min chan na chu thil lom lamani ka ring bok hek lo mingmoyan thingpui thelum ve ta che lal jeni miron ti thut chuan ka har zoka rang takin ka thawa oi lum do ne alap main ti ka ring alom asen hangin kurtai sial deuh kan neya ka ti zungzunga tu man min ron hnia lo an du ve kan yang chu ka ti mai chawkalama phei ka tumlai tak chuan kanu le pa te chun ron ho ve ta nge a kanu le pa ten ron ho chuan obeta po chong ve ta shama lom le a polite em le ngala kanu le pa te nen chuan anin chi bai hloma an phul hlut ani ber tourist locha an thleng ti an han soi chuan ka pa chuan heta ronin son ro u enge khuta dai in thlen ni zan in atang ronin son ro u ti in han som thota ka pa chin hi chu an ronin son du tak ang ti te chu ka lo hlau zok a chan chu ke ni chuan an thlen na anga room nom le mut na chate bathroom nom te po kan lo pe ve thei don lo ti ka shiani ma se an ni chu mi pa ngai tak an nia an she thiam vek thawang ka pa som na ero polai takin an hnara ka lo thoru huai thei inge mustoya anin biak lai chuan chawkalama thingpui lum turin ka pheisan hloma gas bula ka tui chhuan lai vilin ka ding rana obetan exam chol den chanin an lo zin deuh mai thu chu kanu le pa shil chu ka din na changin ka ngai thlenga exam zo ve top si lawa ka lo tiril ru nuwa
kanu le pa te chuan engemaw chu an zawt seka chuti lai chuan bi zeti oin pui nga yem boi a ron ti lang langa ka hoilet vat ani chu ka omna bula ron kal nui vur vura ka bula ron thlen ral chuan engi chhuna khan thatakin min shil ve mai lawa ti in kalo chhal ti ti a ani chuan o han thon thut che hi nuam ve a ha ha ti in ani chu nui ham hama tak takin obita khan lo shil lo tur che in min tia lom engi inin hawem ni tingi nin biak mi alawa a ron ti le chuan how deuh reu ka ho thu hi ka shil lova ka ti le ringota ka ring renga in hausia kha sawanya aron ti chuan rang takin gas chu ka her hniam ngala thingpui fethlit na lak pa chuan lumen na chuan kan kal do nim ka ti le a thingpui chu ka thli zuya pon khoi neu neu chung chuan kal veang chu heilal te ten min lo khol sek to aron ti a te te chu lumen na lama kal to ni ka ring thiam mai thingpui kan in haulai chuan obeta chu kawa mel le zau thina ani chuan min mel ve le to lo reng reng ka pa nen chuan an thu du na an pahni chuan an in bedeu bi ka an tong dana obetan ka pa chu sangha chu lo hon sakani ome sangha chungchang hlir chun soya thingpui kan in zota mo tia chuan bi zetin lumen na kal ngal mai chu rota kalo lom hle hetianga in sangmar chawa ko omreng chuan kadam lo thei hialang papa la chuan nangni chu inkal ve don chuang lo ni lom ni leng ri ro heta in ronin son pe lo pon zan in chau chu in rak ngal lo long chu ti in obeta le chan te chu mel kwal hloma mingmoyan in ti puitling tak hian in kholam hi lumen na in zai tui theilu tuk ni in kan lo shia a kalve chin reng reng chak om kan tia tlai war kher lo pon kan zuk kalve shim shim photange ti in kapa chu ran chang ve thluama kanui chu ti za angreng a puitling lo ve ro puisia fane hnu hian puitling thut te hi a om ve tak tak ania nge no ka sil le te te hnu in kan vai chuan kan in zui chhuaka kong ka bul thleng kanu le pa te po chun ron chhuak ve a kanu in nak tuk lama chon ron ei manangem tia han zo hlum chuan an om dan turan lati chan lok thei lo thu le an man don chuan an lo soi tur thuin an changa eng ti tura lo kal ngen ni pon soi chiang chuang lo kan ko ta chuan bolero dum la thar that mil tak hi alo ding vunga he hian an ron kala ni nge yang obeta driver seat lama lu rol chuan Stephenan nui sung chungin jen a mai thudu em tia min ron zo chuan ranglu tuk tak mai hian ai kalo tivata bi zeti tenen chuan an nui huk hlom kalo ner nong anunga bi zeti le mingmoi tenen kan thua Stephena ma a thu ve thung kan lu rolin bi zetin phone call a changa te te ani mail kan chuk cha thu le pona lo om turin a bial pa chu han shila obeta chuan mi thi in chu a shelo kanyang shil po ngai lovin motor chu kong dik taka khala mingmoi hne na in local deuh mai mai tak tak em ni a tia ka zo le chuan ran ngau kan lo zong ka ti mul mul kha nui suk pa in a ron tia soi thamai mai te u ka ti le chuan Stephenan ron hoi chho pa in ani le ni lo chu rin chung nung hi zot la ti in obeta chu mela ke chu ka ngoi ta dai obeta po chu ron tong chuang hau lo kan thlen chuan komchar kil thim deuh la ya te te le kan khotlang war chen khat te chu zia zu pa in an lo dinga obeta te chan hau nen chuan an lo in muto ni mel shet thapa ngai tak ang mai hian anin bia a achunga chuan thutna ro kala ommu mal lo awangin keile bi zeti chu lut na saturin te te chuan min lo tia obeta te chan hau chuan ngai sak po min ngai sak mil to lo kan khotlang wal hau nen engi mon soya kan lu le lu lo po an she kher lo wange kan van ne siamin an hnung ber bang ngenga thu nuwalai te pahni chuak tur tak hi bi zeti nen chuan kan nang fu a an thutna ola tak kan chua kan thutna fu boka ti hi chuan tlai war po kangam ta sak bang hin chan nei lawa thut ngat ngat kha chu ka tlen rei lo to pangti ka shia kho har hla pahni vel kan sa a thu soi duan zela zai po zai tam ma in hun chu akal duak duak mai in ka shia dar som pakhat vela chuan chiat tok chung ko hnai lam ti lo nu le pa te chu an ho zo deuh fek to a thalai langlak kan thu to thu soi pon tamang lawa dar som pahni rik deuh che chuan laki an ron thlaka sulfala kan satran don che ti hian te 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 chu an ron lut ve chawa kan bula thutna ola omlo awangin kan ma a chen ron thua obeta te chan hawin an ron zui ve mai do ni mokatia ka mu ve hau lo bi zetin karil ru shiani om dak hian ama chi a thu te te chu han kheu zewa zoite hian khongi kan mi khwal tlangwal te kha avatia te tian an ho an chau dewa tia ron chan chuan mak tak hian kalung hnu ringot nia bi zetin ha helama kan zai dan ten she ve cha ke mokatia phakar hlom ve ati nang nanga zawak lawin kalo chen sak ringot an om khan min kam chu ning ka shia a
an lo ti ka shat nu po chuan nuamin ka le chuang lo dar khat vela so chiar kan eya zai chan le ma a in thlak lok ka du wangin pu david te chen chia mai te na zun lok dilin kan luta mai te ina chuan mana se te ho an lo nuala ludi chanchin vel chu an lo la boy pui ani mel kanin thak fila kal le ngal mai kan tum chu tlangwal ho chuan hei kan zo chep min lo hak ve lo ru kan lut ho don nia an ti tlat wangin kan khomwang le ri a mai in thing pui te lum lop lopa an thil prin vel chu kan nga puya mai te pon veranda a bizetin en kan chu mai maya chen lo kalumen na chuan an zai chan le to bok chu ti lai chuan in chung lama tangin jeni kurtain du bel lo mi ti in mana hian min ron awa ka hoilet wat ka chutna tangin ai he kan la nei kan lom ti pa in kan uile ta mana chu bumaya chu ta ka hoison le che chu bi in min ron nei sot sota mana hian na star chiang che aron ti chuak phong mai awa han oi lo ber kher tak oi I ami lalbiak ka ti deu vaka mana se chuan a hria ang ti ka hlau jok lutuk ka hoilet le zoka kan na lam chu an lo ngai ven lo hlo lalbi la chuan ani lom le ngai tharo zantira min lo biaka mana nen kan lo som don che iti khan makkatia te bula ka soi ni chu chuan te tian mak vak po ka ti lo grupa janin enga moron po sa thilaron soi ve zeu hian mana hian alo comment ma sak ber lo pon reaction enga mo hi alo nei ma saber ve zia a star niang atia ka har zo kalom chuan ni chin loka biak dan vel che khan adu che ti ka she thei arun ti zuya oi thil oi lo lutuk mana se chuan chu tiang chuan lo ti po ni se ke ma wang ani kher chuang lawang midang thil po sa po a comment ma sa ve thawang shwai tu ni miawa sui to lo te mana na shat phe chuan a thin rim jok mutang zoi the ang ber chuan ka phuna lalbi la chuan ka du ai ringin a thin rim thlot lawang a star tak tak che lom arun ti le pek amala ka sikwaka eya ana ala ti zui ka mel ram rama lanui tha chung chuan ama ai zoi ta deuh hian tak takin obeta hian mangai viau lo che ni sela chu mana hi ka du pui dei zo kang che aron ti ni chu kameng phar deu okin ka ring nu pui hol nei lo ni se ka ti na nia aron ti zuya mana se lam ka ngai to lo ka chani hian eng ting nge obetan min mangai lo chu lo shat ngot thei a chanchin ni mo kan chanchin ka shil ngai po ni lo voi khat mana obeta ron kal ma sak ber tum khan an ina cho kan ei du na ni maya tuna anin mule ani mai boxi obetan shil karing heklo engting nge obetan min mangai ti chui shiata tia zoi deu sapa ka zo chuan karin lo deu hian mi chia ka ni hi aron ti te ngota a soi zia chu ka shelo ka she thiam lo ti hrian yang ani chu nuya mi chia te chu pathian in ro pui tak maya din hi kan nia kan intuition dik lo ti hi ngai lo so pa son min star chiang kan ti te hi mo dik lo ngai mi lo nia obeta ne na ka mu dun voi khatna cheu tang khan amanga izia che ka she thei ngal min ring to pro aron ti nge chara a in ring tok lu tuk chu kanuya ti za deu ani chuan ke chu mi chia ka ni ve lo niang chu tiang ka she ve ngai lo nui za ang ring taka ka ti chuan isya ishevek ingai to lo mai ni kha aron ti mara nia ni po ni ma na le ka hnyal chuan alung oi lo mai don ka tia ka chang du talawa bi bok chuan ma se obeta ni emo mi pa tu po I pasala ni ma chuan eng ang pon ka mangai che lo ti ma se mo ring ngai mi su aron ti le loi sia ti mo ka lo ti chuan a chan chun ring tlak hlei nem a ti ol sam eta ka nuya za hle ni te hana mangai em chia kan sheveka nang po ni mangaya I pasal ni turi ni du boka chuti chung chuan I ring chuang mi alo mi tia ka zo le chuan thu tak deuh hian ring teu lo mai aron ti nia a han mak zia hi machine te hi chumo boi kan dang lam renga kan ril ru suk thlek te hi minute re lo te a in thak zut renga kan mu ta zira thu thuk na siam chen mai te hi kan ni lu wang chuan mi pa te po hi rin reng lo tur kan mangai tak te po ni se rin reng lo tur ani top ama ero chu kan nu na rin tlak pathian nge tak hing ve ngai lo rin chan tur kan nei thunga engkem mai hi a ha dam thlak em vek mai ani aron ti dap dapa chu kher chu dik ka ti hle mai chu tiang zo nga ngai to thei bik chu ka chwang ru hle bok mana se te thil prin zo meu chuan dar thuma pel duai mana lom le lumen na kan valu le chuan kan thuna chu kan chang to lo chiang nge mai an lo thu khat vek to lo thei loin amalam rong omna hnai deuh lama thutna ola chuan thutangai ta mana se te nen khan kan kal ho reng sia kan lu don meu chuan mu po ka mu le to lo
lalbin a star che ati se ka wang khan min star tak taka ka in ngai deuh reuh le ngala abula umpo ka lai jok che palom le a at thak tak tak ani amalama chuan kan kala ma se van nei thak dewin amalam ni ma se bangkil lo thawa asir zongin langen thei sham thawe bi zetin min khongai wang chuan bangkil lama chuan min thut tira kalom hle kan thu fel deuh che ti hian ka hnung mai atang hian ubuatin min ron kheu chewa jen hei nu be se solo pas lok mai ti in aruk thei ang berin sa da hi min pe ni chu ati om ang lo hi ka tilutuk na ubuat ka han tiringota ubuati la chuan beluk mai ro amwam chak to lutuk achiri don aron lati ol sam et si nu be se chu ka vemela ruang bula mai a thu si ka she lutuk chuan bi zeti pek tir mai ka han tum dek dek chu soipo ka soi ma mai a teu lo alo ti hlura han ti ngam chi po ni lo ubuati la chuan min lo tur sek ka ngei jok zia chu kut ban phak le ka in pek thei mai ni se la chu she em po ka ni lo tho kher ngai ani si she tak chung chuan ka thau ta nge arok thei ang ber chuan nu be se chu ka va pe a enge ka shet po ka shelo ka thutna lama ka kalson tur chu ludi mel chu ka zuk mel khera khata mi thi mel ka zuk mu chia kha keima a dik lo ngal pang ka thutna chuan man mo takin ka thunno ka sa hal top top mai hian ka shia a ka lungphu chu a normal lo bokin ka shia ka kut pha salutuk ongai na shelo chu cement bang vota ka ngat zoka ka ngat che chu ka ren kal ang che hian ron check chok hian ka shia a ka lason rang na sa ka mur chum chum thei bi zeti lama tlemin ka thledewa tui taka zai lai chu bi banga hian ka ren akal ka vatiring mota phok mel tak hian min ron ena nimo aron tia a hlau ve dewa ang ka ren kal na om ang chung lamte chu a en kwala avan mak om khomo ti pa in bang chu kut morin ron tok zewa a phu ota a phut chuan ka lo phu ve le vaka bi zeti chu nuya engma kal lo ikutaro ni kha nui vur chungin a ron ti a in la ti pa in bang chu akutin a ron beng thek theka kha ni mai ti melin mi ron mela tui tak hian a zai zom le mai bok ma se ke ro ka pa ngai hlei thei lo kalula ma hian a fan chho hian ka shia a ka hit mup renga ka khong le mai don te hian ka shia ka insum thei to thlot lo bi ka chhuak don ka ti to pa mo tinge aron ti chu ka chang thei to lo kun deuh ngal chungin man mo takin ka chhuaka pona chuan mi an lo la thu deuh chama tu tengen ni po ka ngai to to lo kom chak kil lam mi tlem na lama chuan ka kala thok kala deuh ko ka boruak vota chuan tlemin ka ron zia deuh bi zatin i thaim tinge a ti pa ka hnung ron chu chuan min ron zui ve ti ka she chia ka thut thei to hlol lo thu ka soi chuan an in lama kala mu mai tur chuan min soma ka lo hnial bik lo a chan chu kan ina chuan ka chung ten tlaiwar turin min ngai vek om si a va huwa ka chung te han kai tho chu ka she ani bi zatin te tia va kawa kan pathum chuan bi zati te in lama chuan kan in zui pheya te chu zinga thlan laina tlang hala du wangin alet le ngal maya bi zati nen chuan kan in phi sok soka hanot lawa muthi shi ka ti berania mai phi lo ai pon shi ka ti zok bi zati ten toothbrush tharan lo nei ram chang bik si lawa toothpaste lang chuan ka kutin ka not mia no lo ai chuan a zia ve tho mai bi zati nen chuan akhuma kan pani in kan muwa obetan enge mota karon soi karing veya ka phone ka cheka ni zan khan khoi manglo chungin a battery chu a local duaka a sen le chep to bok whatsapp message chu ka en kwal thuaka ka be se angin obeta chuan min lo be ei lo chat noi ber number pakhat ka save lo ne na changa zandar somvela ka thudon chu poimo ni rin ka han honga ka soi kha ila shan reng ka be se nya jeni ti ringa thi ka chher zo ro chuan tu emo ron langjok ni ma re mi adp ka en le nu chuan ama nge ni ti ka shebok ni e atong kam tin te kha kala sheve kalom ka thei ngil thei mai to bok hek lawang hetiang thumin ron thon chan po hi engdang wang ani lawang obeta heta omwang hi ni nge yang ti karing thiam mai bok chan lo mai tha in ka shia a ba ka mi in engtiang pon min lo ti se atilet lo thei tu din huna din hi a thafe zokin ka sheve to tlat chat chu ka delete ngala data chu ka off zui ngal bok ka ngai to pe thot lo ka chawlu tuk tlat reivak lo ka ching se ke moti hian bi zeti che sot thoma chuan ka har zoka mengmang lawa dar zat ka zo chuan jingdar sari lo ri chep to mu mai ro thana thingpui lum tur mu malan lawa umai min lo khol lom le ka vakal mayang ti pa ina thawa
kan khwa chuan tlangwal chauh kal lawin nula te pawh thlana kan kal vek thin bizeti thlana kal dei te chuan kamu du to bik teuh lo mai ka tho ve ngala kalu chu na bura inbal ka mamo to ro pui nen thlana heti topa han tlang ve tur chuan ka tom ngai thei to hlol lo ani e bizeti thlan lama kala ke kan in lampanin ka chho ve thunga thlen ve le ka inbal ngala inbal zo chuan chu e hun ngal deuh chu ni mai ka chu e bo tui thlot lo ka zoi lu tuka nileng in ka piriatin min tham nom lo chuan ka oma khuma ka nileng sakani ber mai damdoi te ka eya tlailama chuan tlemin ka zia ve le deu kanu mi thi voina kal ron hoin ka nom lo po shevek chungin tlaidar thumrik don to chuan bank ka poisa thon turin min tir le peka ke nom lo ve le khi chu an ngai poimo ve thlot lo poisa thon tur chu kaushan me che pol scan hand bell hon manani ome kanu hi me che pola treasurer ani ve a poisa chu tam tham ve box si nen hanji pe mai chi zia zang ani si lawa kanau fela thlan kal ho amua kai thonga mani si lo tlang hi tir ka tum la in ka thiam lawang ati thlat box si naktuk la bank chola lo ni le zia sia kong na chungin bank ka chuan ka zuk kala kan kho rural bank hi kan kho chen pathum lain an ron joma wangin tholni tak tak hi anei lo tlukania tunang tlai to taka po an lo la tam ngang mai tuna khe sharon ron da thar la hi mizo tong thiam lo ani bok nen nga re ngai zek zela bank dor tur chuan man tak ni angai to bank ka omlain bi zetin min lo khola khol kalak rolin boy obeta ten local to em aron ti te ngota a o chu man mo mil phian le ngala makti angreng taka khoya mo ka ti le chuan in ina mole an lo la kal lo mi aron ti le a ka shat lo thu le bank ka kanu thil poi mo ka ti sak thu chu ka shila ani chuan thok la halin e o ni chu aron ti le mai sia kan ina chuan tunang huna engen lo ti do na tia ka zo zui chuan ka shebik lo obeta khan mo che kha duwa aron ti ban chata ke ma mo ya chiangam vak lo ka zo chuan voina an chan ho kha thana an local ve lom aron ti te da ya ti tur dang an vanei om lo ve ka lo ti ril ron no a ari chuan ni mo an vati chave ka ti maya ti thalom khop ti ngei local ve lo ti min zo chup chupa umana se pon ti in anui zui kar kara hey amak ka lo ti vak ala nui char char thau anni ho khan ke kalle kallo chu an zot tak tak top lawang ka kalle kallo ngai ven hlom tak tak ni se phone a message dal pon min lo be ve tur sin an ni umana se po tiamin zana khori na kalang o ka ti chuan nia o kan tum don nia aron ti fan raya enge iwatum lo mel ve ka ti le chuan ai chu kyang poni lo en te mo jen ti in han ngoi hleka enge kalau ti chuan ngai le lo mai tluang dewin le aron ti le ringota he nu takhi chu enga chuan mo kalau ti vaka o ibeng thil ti la ya chuan mule aron ti let ve hlara kanui taringot darkar ni don kong na ngut thlenga ka ha nu chuan ka huna thleng ve ta shama poisa thon ringot chu re ani lem lo ka zo thuaya ma se ka chwa fel meu chuan dar nga ri thuak to khwa lo tlai rui to bok kan in lampanin ka chho nak naka go down lama chang bo ka chho ka tum chu kan in kong lama chang chuan bolero hi ron tlan thla fwa a obeta te khan ni ti ka sia kong he te deu wangin kong sira te chuan ka lo dinga ka zon an ron thlen chuan passenger seat tuk ver chang chuan mingmo ye hi ron da ka ipa sangha cho kan pe a ti in min ron bia a nui chungin ani mo in vatilo mom ve ka lo ti thave maya abula chu motor khaltu chuan mil po min ron mel ve lo Stephen an anunga chengin hey laljini gold flag an zorna min local pui lokte an zorna kan shelawa ni zana chengin kan zong to aron ti ve boka pusinga dora field buloka khan an zuarin karing zukal mairu kalauti chuan chu tiang pusinga emo sing hama po kan shelo local mai te ti in an pani tang kop chuan min soma kaman mo thu chuan lama ka han hial deuh chuan in khwa kan local ve a chu ringot chu engei du lo ivan mak ve I in la ve lu ve mi min ti le sal ta ka chuan ka in thiam lo ve a pe lo tak chung chuan an hnung si ta Stephen abula chuan ka thulut tang nge obeta chuan engma hi soi ve lo engma ka thutlu fel nu chuan ngoi rengin atlan chuak ngala thana ka kalve lo chan Stephen an min zo chuan ka mut thoin ka chang ringota ka soi moi pe ve lo Stephen chuan that chia hi min ti top ta ni chu ka nui ringot Stephen a bok chuan
minga enge kha voina jeni te khotong makdo kan shet kha tia mingmoya zo chuan mingmoyan atam lutuk shet lo kanga mai aron ti sam eta kalau nui tha mai Stephen ala chuan o ishok shol lutuk anti mole alo tia mingmoyan en chuan an nui huka Stephen abokin enge ishok shol lutuk ti chuni reng renga jen ti in min ron zo zuya an she thiam vek ti ka she renga kalau soi thape lo mel thave deuh pakhat thil ka zo vela khan ani ve pa reng reng ati le adik ve pa reng ti kha han war khopa so te khu te ti vel te kha om ve lo niang khi an ti veka an bulami te kha an hoi dik vek sia mak ka ti rap ti in an pahnih chuan an tong zo zo a kalau nui char obeta po anui ve suk ti ka muru reng ani chu ka zertir na sa theilu tuk a sha na lo khan a the ngil thente ni lo chuan ala shevekin ka ring dor kan thlen chuan local ve khera nga yem tia ka zo hlom chuan ngai lo mai lo om mai ro mingmoya chuan a ron ti le ta motor atang chuan Stephen ane nan chuka obeta chu ala chuak mai lo phone a khoya hetia in mureng si in belo om reng hi she om ka tilu tuk in ti hwal luin biak na sak top mai chu ka du'a ka han thu tha sawa trong tumin ka o ka han thian khara chuta ani chu run hoi le thut si chu ka choi tur zong a bo zo le vek I ka ti lai chuan ama zokin ei turi du em aron ti te thuta min be ma sa thut chu ka lo phok ang reng rang taka ka lu thing vatin ai ka lo ti sepa ani chu bungata engma soi zui lawin motor atang chuan a chuk zui ve ngal da ya a dan chu ka she thiam lo tul ka phone ron rik chuan ka envata kanu lo nia ka lavat poisa chu ka ti fel to thu le obeta tinen kanin to ka dora ka kalpui le lok thu chu ka shila so ei mangai thu le ron man mo tur chuan min ron tia ka o ve maya phone ka da fel cha ti hian kan reem ti in Stephen chuan pona changin min ron bia a rei lowe ti in ka lo chang tha ve maya seat ma driver si da chuan a ron thulu zuya a phone chu motor cable in wa sa chuan a vidluta enge mo khoi kwala amana khal to don ani karing obeta le mingmoya ka mu mai lo wang chuan khongi thande chu tia Stephen ka zo chuan en po min en lem lo hian an ron kal mayang a ron ti ol sam maya a soi zo rwal deuh thain dore chang chuan mingmoya le obeta chun ron chuak ve a motora chuan an ron lut mai don emo ka tia an ding le ri an pahnih chuan an in besur sura ka man mo to bok nen an muang chang lu tuk chu ka do thei nei na tlin lo chep chutakara jen kan thlenna local ve lok mai ro o kan tha le mai don chenia ti pa in mingmoya chu anunga kabula ron thu thaka ke chuan a chi to lo atlai to sia min kha phot mai ro o ti in kalo hnial wat chu ti lai chuan engma soi loin obeta chu driver bula passenger si ta chuan a ron thulut ve boka a dan hi ka she thiam thlot lo min ngei ka ti don nge kabula oma pe ve lo shim nge po ka she lo arei lawang kan bungra chuklak lo kani mai kan in pek vek to mingmoya na ron ti le chuan mak ti takin kamel hoa tinge hoin tumamo phok ang reng taka ka zo chuan Stephen an motor ti nun ta in tummaye in khwa hian nupoi hon tlak tur po kan holo lom nui hop pa chuan a ron ti ya zan khatlek ron riak chatlia turin kan khorla lu tuka hian an ron kal chu ni mela an fak omlet ling hian zo ka lom mole kan ina po chuin la ei hleinem in mak e hoshi lawang ka ti ve ngia chuan Stephen a pokin in ina chu ei hunde chu la om don chaw lom holu tuk ti ina ron nuya an pathum chuan an in mel kwala an nui le huka an om dan chu mak ka ti tourist lodge lama chuan kan tlan tha a ti ngai na om hek lo kala chuang ve ta zela lodge kan thlen chuan lodge en kol tu te nu pa ni om tak hian kot vel an lo phiat meka motor din ral chuan mingmoya le obeta chu an chuk ngala Stephen chu chuk tum om puina om lo lodge en kol tu pa zok chuan obeta te chu in chunga zui luta puite an ngai takin ti thil tuwa chuk ve ka tum chu Stephen an chuk ngai lo bungrwa ti thampo om lo aron ti awang chuan chuk ka tum boi ta bik lo sita chuan ka thutlum ka chuti lai chuan nu zo kharun kal na in motor bula chuan aron dinga Stephen hena kha in kal mai don mo aron tia Stephen an o kal mai don ni hi kan lo let le huna kan room bok kha kan lo du le don nia nui chungin a lo ti le ta nu chuan te reng mai aron tia kalam ron thlek zewa min hmu chuan tlang dewin in kal don nia ti pa in mi ron nui sen sena min shelo ni mel kan venga mi te hin ni lawa min shat lo po om ve thau mai keipon an mel hi chu ka sia a
an ming po ka she chuang lo ka nui let ve ringota chuti lai chuan lo chachang chuan mingmawi hi airbag lian em lo pakhat khai hian ron chhuaka an hnunga obeta le pa khan an ron zuya obeta phe chuan engma ron khai ve lo kan bung ruatia an soi ve chu bag pakhat chau so ni hmel mingmawi an motor hnung honga bag chu da zuya chuti lai chuan obeta le pa kha an la in bia a mingmawi bag da zo chu kabula ron thulut mai do ni mokatia a ma si da chuan phone be mol chungin a ron thulut tadaya a chungte bia ni hmele an ron chwa don cha thule enge mo chu phone a soya obeta ne na kan thuda ngai don ni mo ka tiril ruwa kalau hu phur lok viau nangin a rei don chang lo boka ti in ka in nem choka karlawa obeta po chu aron thulut tangeya aron thulut cha chu kalau in ring viau chungin kalau chang chung tho kan in nei lu tuk ka hlawa tuk ver lama ka tol phei sheta chu sia ang pon om lo angoi ngula kan kal them ti in Stephen chu ron hoi chawa ka chong ma chuan obetan kalro aron ti zoi supa Stephen ala chuan jen ti in ke chu min ron zot non shama o kal theye kalau ti chama ya mingmoya phone be zo chuan hnung lam chu ron hoin engki ma thavek mo aron ti vele a obetan en chuan min mel tona nui za mel hi apu deu bok engi an shat dun ni bangbau tak chuan tha e kalau ti le ringata obeta chu kawa mel zoka pon lama mela angoi ngula a dan hian min ti nom thlot lo kan tlan chuak deuh che ti hian mingmoyan tuna da ruk velania choi hun nen ngai to in dar som pani vela chuan ke chum kan lut mananga aron ti chuan Stephenan motor khalpa chuan konga che e mai man lo mai theini ti in a changa chutian in biak lai chuan choin la e lo im ni ti in ka lo zot wada Stephenan e nang le tia min ron chan chuan in lo sui lo ni kha sheila chuan ma dewa e rong ka lo bol turania ka lo tia nia ma se ti hian a thamai lom tro beta ti in obeta chu ron mel zoka kabula chula chuan khalmai mai te aron ti hmuta ama chute pani chu an nui huk chuti lai chuan ka phone ron rile a ka sling bag ala e changa kala chuak deuh che ti in mingmoyan ring deuh takin Steph kha speed breaker a soi zo che ti hian kan sot chho dota kan thu thol ang reng sia obeta lama ka thle pheilo pa chu mi rual chuan ka phone ken lai chu ka thlau bola mingmoi thutna hnuaya chuan atleng phei tadai ranglu tukin ka churem le ngala obeta chu alo che ilo anayam jen ti in mingmoi chu ron hoi chawa ka phone chu min ron pe pa bok phone lak pa chuan na e kalau ti muka an pahni chuan an nui huk ka ngei hlom ang reng ka phone en ka hantum chu alo thim mak nia on that ka tumpo chuan anung thei ta reng lo battery niang ti in ka in nem chop ringota chuta pon lam ka hon hoi chuak le chu kan veng lama kan lo tlan ta reng lo ti ka shichia kut chwa lama kan lo tlan char chu ni in Stephen kan in lamai tlan lo nia ka han ti deuh vak chuan ai ani mo shato hleinem isoi si lawa aron ti ol sam thena ka man mo to sia kalom vak lo hle mai ishat mai karing lom so ta sunin chan li lok mai ro ti in aro office pul kong zaw lai chu ka han ko hmuwa ani la chuan a thei to hleinem aron ti ni chu kalung chu oi to lo kher mai kan khwa kan tlan pel chep to le ngala ni chuan ding lok mai ro ta hian ka lo chuk mayang ka ti mata ani la chuan jen ka ding thei mi alo amak lutuk a break hi fail chiang aron ti ni chu enga ka lo ti vak min fiam mai ni ka ring dewa ma se mingmoyan o ke sang ang reng taka ehe engtingi ti fail theya zinga khani check vek ani lom ni thinga le kan thi vek don ani hi aron ti che chuan a fail tak tak ani ka ring ta ka hlau thong ta hle hlau thong lu tukin sit le sit in kara chuan ka wada ka hey in ti tak tak em ni a ka vati chuan an pahni chuan an ron ti rual thot Stephenan hlau thon mel tak chuan in van hit ru glass ti kha vek ru aron ti khura mingmoya chuan thu oi takhian abul tuk ver chu a up sot ngala chutian mingmoya na ti ta ka chuan ke pon ka thutna lam glass chu ka up ve ta sot ka up zo obeta lam ka va hoi chuan ani chu akut kwang ko in alo thu on duaya ha dam mel tokin muhi lang takhian alo mai mit ching char ani chu obet ti pa in adara ka va soya aron meng du thak lo zui motor la chu speed sang zwa sawa Stephen chuan motor chu akhal koi pop mai in ka sia lau thong takin ka chunga von chana chuan ke in von ve changa kalung te chu aphu ut thei ka ngai to na thil tam tak lo lut suta a cheber thengin ka chap lek to
chuta kong koi lai kan tlan le che ti in Stephen a chuan horna pe box si lo nen truck bang sang chi kan tok thuta Stephen an motor chaklama han her koi le pop chu ka thilwan chu ka thla pial thuta obeta dara tak chuan kalu ka zuk ngat chor anna angreng hle rang taka thu that le mai ka tum chu obetan ka dara ron ko a alama min pot nai pa in ka beng bula zoi de rui hian lausu aron ti supa chu chuan ka thla ron ti muang swai swai the Steph ato kania a han ti zuya chutia ti rol chuan motor speed chu amuang ta sota chu vele a ma thu pani te chu an ron nui chuak ta vak vak lalpa le hemi te pani hian min lo bum lek chu ni in ka thin rim ja chu ka hlau te reng nen obedan min kwa na tang chuan ka talpi ta ani po chuan min thla thave maya ka thu tha sot sot inge in shiata infam na hun le hmun a omania ti in ka han vin khar khara anni chuan enga man langai lo zui an nui mai mai nia ka thin rim lu tuk chu ka sapop pop to Stephen tiding ro ka ti tuara tiding ro ka ti chu ka ti po chuan enga ma langai lo ala tlan zom char char ka thin rim to lu tuk chu zuan thak tum ang tak alan karil ru ka kong khar hun ka tum chu atang thlat ka hong theilo ka nam ta vak vaka ka hnung lo ka changin obetan a in kalani kha alo ti supa hoile tin ka mel ram rama hongro ka ti hlaka ani la chuan ke hon theini hleinem ala ti sam et zui ka va hotak he motor ka lo lut kher kher hi ka in sir lu tuk thin rim takin Stephen ti in ka han aw vaka ming moyan he avan outing theireu bial zai po leitel hial lo mo jen ti in min ron la fiam vel nia an nui hokhoka ka ngei hlom lu tuk chu ka sapop pop the amak e ti ding ro u ti chu Stephen ka hodu ania ka thei to paringin ka han ti vin le twara chuti lai tak chuan obetan alama min koi her thutin ka biang ton to na ron doma ka mitamin en ran chungin chiang de win ngai tharo ka soinon to don lo ka nei don che kanin nei don i ho na tur chu kan ina kabula chawani to don ati ni chu